Awle, hei tun tum ka video ah chuan Haulawng pa ropui tak mai Pu Siramdinmawia kawmna ngaihnawm em em mai ka rawn nei leh dawn a, tichuan tun tuma kan han inkawmna tur kan point taka chu Baling Press Machine A nia, chu chu a enge a hmalakna tur thil dang dang te pawh kha ngaihnawm deuh deuh ka rawn chhawp chhuah sak dawn cheu a. Tichuan hei amah hi han in production han neih vak a kha tul lutuk a hriat lohna te chu kan nei a, amaherawh chu nakinah chuan sawi tho ta sela a chhan chu a thil siam chhuah tawh te tam tak Mizoramin an hmelhriat tawh a, ram chhung mai ni lo ram pawnah te pawh ih khang te ni vang khan amaherawh chu ih sawina hun remchang chu awm tho turah ngai ta ila. Hei tichuan ka sawi tawh ang khan ani hi Pu Siramdinmawia tia a hau lawng chuan Tea an tia chuan VB Agri neitupa kha a ni bawk a ni tih te kha introduction kan neih sak pah ni rawh se. Tichuan hei te vawinia hian hei hun tha deuh mai min han siam sak leh ta hi ka lawm em mai engpawh ni se han inchibai phawt teh ang. E ka lawm e keipawh. Awle. Chuan hei i thil siam chhuah ropui tak tak mai hi ih media lamah te hian kan lo hmu thin a, ih i kut hnathawh ah vawinia hian kut hnathawk i ni, i ni deuh ber mai a, ih i kut hnathawh ropui tak tak te kha kan lo hmu thin a ni. Chungte avang chuan Huikhawm channel chuan i thil siam chhuah te Han pho chhuah te hi kan chak em em a, i buai leh buai loh pawh ngaihtuah loin kan rawn pan tawp mai che, nangin hun tha min pe a, i chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a hei. Ei zawhna hi ti hian a zihin ka rawn ziak chhuak tawp mai a ni. A chhan chu hetia ziah loh hi chuanin keini thluak tlem tan chuan a buai thlak thin a, chuan eng pawh ni sela ti hian zawhna ka zawt nghal tawp tawp mai dawn che a, chuan a remchan ang angin min chhang dawn nia. Tuna ka rawn luhna chhan ber baling press machine chungchang kha a ni. Chuan khatiang khawl ropui siam chhuah duhna rilru i lo putna chhan a kha eng nge a zau deuh hlek pawh khan sawi hmiah rawh a pawi lo. Kha kha zawhna tikhan ka rawn dah tawp mai. Awle, aw lawm awm e. Nia hei vawiinah hun tha tak mai kan han nei phei a ka lawm hle mai a. Nia baling press machine A nia baling machine te pawh an ti a, umm a hmanna hrang hrang a awm a ka khawl siam kha eh a then chuan hemi second hand bale kan tih rawn pack nan hian an hmang a ni khatiang machine kha a ni mai ta chuvangin baling machine an an ti a tuna kan siamna chhan tak kha chu an hmanna tur chu ih bawlhhlawh han tih ah khan hei Aizawl tuirial ah sawn kan hriat angin AMC bawlhhlawh paihna hmunpui a awm ta a, sawta hman tur sawn ta a, sawta hman tur an ti mai la mimal ta a ni a, mimal order a ni ta a, chuan mimal khan an rawn order a, umm lehkha khawng hi an hralh leh thin a nih chu, lehkha khawng hi cheng liin a hmunah sawn kg ah cheng liin an la a, tichuan cheng 70 in Khu lamah Silchar lamah an hralh leh thin a nih chu. Chumi an hralhna kawng ah chuan press muk a nih loh chuan a phur tlem thei sia motor hian a zang hui a tikhan a car ah boruak a awm a, a phur tam thei thei lo a tih lah dik ber maw chu hmun a awh ang hu in maw. Chuvangin kha kha te thei ang ber a siam tur chuan muk taka press kha a ngai ta a, chuvanga kha khawl kha rawn order kha a ni a, nia ka siamna chhan siamna chang ka hriatna chhan han tih ah kha chuan an rawn order miau a, hei i thil siam thin ka nia kan insawi lawk anga introduction te pawh ni ta se la, umm hemi kan eizawnna VB Agri Solution lei tha leh rannung Thahna hemi repellent hrang hrang vawk damdawi tiang vel bakah hian khawl ka siam nasa a ni maw in ang pawh ni hriang a khawl ka siam nasa em em ta a order apiang hi kan siam mai a ni khawl hi ka siam chhuak hnem em em tawh mai a ih ve a keimah tawkah maw chi hrang hrang kan siam chhuak a ih an order ang kha chu kan siam en tawp mai ih kan la hmuh ngai loh pawh ni se maw ah enge ni an ngaihtuahna ah khan kha khawl kha la awm miah lo mahse khawvela khawl la awm lo pawh ni se chutiang khatiang chuan hmanah pawh thil mi rawn order mak deuh mai chu kan sawi zau lawk ang a sunhlu process an ni ta a ni sunhlu candy kha Umm an siam thin ta a ni. An sunhlu candy siam dan chu sunhlu an sunhlu khan chhum ta hei sunhlu chu kan chhum chuan i a zung hrual te te awm hi hei tian eng nge ni tinge kan sawi ang aw hetia chem zaina ang mai a mam hian a kheh pek pek theih chu sunhlu chum hi maw serthlum zung aw a zung ang khan aw khatiang khan a kheh pek pek thei ta a mahse i. Chhum hmin a nih miau vang khan hmeh perh palh thei a ni. Chuvangin a kheh pawh kha uluk a ngai ta. Tia kheh pelh pelh khan a mu kha tla hlel ta a nih chu. Tian a zung te te khan sawm lo khan ih an kheh thin a ni. Kutin an kheh a chu chu candy an siam leh thin ta. A rei an ti em em mai a khatia kheh chhung kha. Chumi khehna khawl chu lo siam rawn tia chu a la awm lo a nih chu maw. Ka ngaihtuah nasa hman khawp mai a. Thil chang thir chang khan kha kha a va dik thiang lo ta a ni. Kan kut te chu lo nem ta hei maw, kut te chu rubber ang nem ang an ta. Khati han kheh kha chuan chhe lovin a kheh thei ta. Ka ngaihtuah nasa hman khawp mai, ka ngaihtuahna ah chuan ka siam chhuak hman a. Mahse mahni khan ah ih an rawn confirm lo a, order kha maw, in confirm em hei kan tih kha ah a hla deuh bawk a, an awmna kha khutah Kolasib district niin ka hria. Chu chu an confirm ta chiah lo va, chuvanga siam lo kha ka nia. Tiang khan an rawn order apiang kha la awm lo pawh ni se, a nih loh pawn a awm a nih pawn youtube ah khan a lo awm chuan a link min rawn thawn a, hei hetiang deuh hian hetiang chiah chiah a nih loh pawn hetiang lampang hian emaw hetiang chi hi kan duh lo a, hetiang deuh tho si chutiang chuan ti thei thung se tih te khan anmahni khan eng nge ni an rawn ti danglam ve a nih chuan tuang khan maw khatiang kha kan lo siam tawp zel a ni. Khatiang ang Ih eng nge an thil hmuh te an duh ve si khatiang ang lo deuh a mawdi ngai ang chi khatiang pawh kha ah huphurh miah lovin i lo tihsak hmiah hmiah tihna a ni ta a ropui khawp mai. Awle tikhan zawhna pakhatna lo ni ta sela chuan a pahnihna chuan eng nge kha khawl i siam chhuah kha mimal anga neih chi a ni em tih lai a kha tawi theihin zawhna kan zawt che a nih chu. Aw, mimal anga neih chi a nia maw kha khawl kha. Tuna rawn order tute pawh kha mimal an ni. Aizawl khua. Aw, Aizawl khua an ni mai aniang chu aw an rawn chawr chhuahna tak chu Lawngtlai lampang a ni awm e. Aizawlah chuan a inbun ve tawh a ni awm e maw. An an ngaihtuahna a tha hle mai eizawnna tur thil kha tiang ang kha an han ngaihtuah chhuak a, amaherawhchu lehlamah an siam chhuah thiam lo vangin nangma lamah tikhan chu chu lo mihring hi inmamawh tawn vek kan lo nih zia hi a ti chiang em em a ni. A nih leh chuan ih ka hriat chak em em mai ih thil a awm a, chu zawhna chu ti hian kan rawn dah tel ta tup mai a ni. Hetiang khawl tuna khawl Ihh baling press machine siam chhuak tura i buai dan leh eng nge hmanrua ah in collect vel dan a kha ih nangmah pawh i buai ve riau turah khan ngai ringawt a maw kha kha ngaihnawm deuhin min hrilh teh. Nia kha khawl kha Mizoram ah awm lo hrim hrim a ni sawi tawp mai la ih online ah chuan a awm a mahse chah thleng tur hian tuna ka siam ang kha nuaih riat vel a ngai ni chu ih chu chu a to an ti sia khami chah thleng tur khan tin chu lo ah a hau tak a chuan i siam thei mai ngem an ti a ni ka la siam ngai miah lo a youtube kha ngun deuh in ka en a umm siam thei mai ang ka ti tawp a ni. A chhan chu anmahni khan min rawn beiseina kha sang ve tawh sia. Kan siam ta a, kan tum ta nih chu siam kha maw? Siam kha kan tum ta tichuan hmanraw ngai ang ang kha Mizoram a awm lo kha kan chah ta a, hei hydraulic jack kan ti mai ang chu motor hemi tipper bunna a jack a hnuaia ih chho thei hi hei hi kan chah ta a online in khutah Bangalore lampang ami a ni ta a kal rei a kal pawh maw chuan ih hydraulic jack ro ro ah pawh khan double acting an tia hetia chhuk a chho leh thei maw heti tawlh tawlh sawn thei ang chi tha hmang tawn ve ve a nih chu hei tipper an hman thenkhat hi chu a chho thei ringawt a a chhuk lampang hi a body weight in a nawr thla leh thin ta maw khatiang kha kan hmanraw siam tur khan a rem lo ta a press thlang a tian a mahin a chho leh tian tha hmang pawh a chho leh thei tur khan ta chuvangin double acting kha a to deuh a ih tlemin chu chu kan chau online ah chuan a bak kha chu Aizawl ah hian kan thir hman duh kha chu awm ve mai a amaherawh chu thir pawh kha ih engtiang a chak nge ih kan hman ang tih kha chhut ve fe chu ngai a a bangah te khan engtiang thir chhah nge hmang ila a bang thir ah khan tha ang tih te kha ih chhut ve ngai a chu chu hetah a hydraulic jack kha tawn chuti zat a nih chuan ih a in thir chhah zawng ang kha chutiang vel tal chu ngai ang tiang chi te kha chhut ve deuh kel kel chu ngai. Ta a ni ang. Chuan chu chu a lo ni ta. Tichuan khami hydraulic jack bik a kha chu phai lama min chah ta a ni. Chuan a bak chu i sawi ang khan a bungrua dang in mamawh ang a kha chu. Ih Aizawl lama mite pawh in collect ve tihna a ni maw? Mahse a hau tak ngawt ang chu tiraw chutiang ang chu. a man a to dawn a ni. Chuvang chuan a an pum chiahna ah kha hei i thasen kha chu thu hran pawh lo ni se, a material man ringawt a pawh kha a to hle dawn a ni tih kha a chiang reng mai a. Aw i tumna hrim hrim te hi a ropui ka tia i sawi ang deuh hei kan sawi kai ve lawk ang keimah mimal kei hi Tunah hian eng nge interior lampang hi ka khawih ve thung a, ah concrete mi in an sa pum tawp a, tah chuan ceiling te wiring ah an luah theih thleng khan kan khawih a ni. Chutah chuan mi in eng nge thlalak te an lo hmu a, i sawi ang chiah khan hmanrua eng emaw an lo duh a ni, tiang hi ka duh an han ti a. I siam thiam ang em an tia kan han en vang vang a thiam ang kan tih kha ngai chuvang chuan an dream anga kan siam chhuah ngei ngei kha ngai thin a chutiang ang tura mi talented lutuk i nih hi a ropui ka thia chu chu keimah lampang thil kan sawi ve lawk a nih chu chuan a nih leh khami khawl kha engzat nge i siam chhuah tawh a ah i siam chhuah hnuah I hralh chhuahna mana kha mi hian an hre chak dawn a ni. Chulaia chu sawi a hrehawm lem loh chuan i min han hrilh leh ta che. Nia, i ka siam chhuah zat kha chu sawi tawng khan ka vawikhat siamna a ni a, kha kha maw ka vawikhat siamna a ni a. A man zat hi cheng nuaih khat leh singa vel a ni a, tuna kan siam kha maw. Mahse. Hlawk vak lem lo siamtu tan ka vei khat tihna an bawk a, a hlawk vak lo mai la pawi lo ka ti a. Siam leh dawnna chuan khatiang kha chuan kan thei tawh lo mai thei kha ai sang deuh chu ngaih ka ring a maw? Tin a bakah tuna i siam bakah khan han up hlek dan kha kha nangmahin kha aia changkang leh deuh hlek ka i tih dan kha i i hre leh to tur a ngai ta ila. Aw nia tuna kan siam kha i current luh lohna hmuna hman tur a nih vang khan i eng nge ni battery hetah solar ih solarize kha ngai vek ta solar operate kha ngai ta maw chuvangin battery kha kan hmang thung ta nih chu chuan ina hman tur ang chi current awmna hmunah kha chuan ih eng nge ni current pangngai hmang thei khan a siam leh theih ta maw transformer te ti khan a awm leh ngai anga tiraw electric motor kha a hmang thung ta maw electric motor kha AC a nih chu AC kha hmang ta tuna mi kha chuan a motor khan DC hmang a maw DC hman avang khan battery kha hman a ngai thung ta. A beng var thlak khatiang lampang AC DC tih vel kha chu a keini chuan kan va hre ve phak lo a amaherawh chu kan video lo thlir tu te hian an tangkai pui ang tih hi ka ring tlat a ni. Chuan a nih leh order awm lo chuan nge kan tianga siam leh tumna ang chi i nei em kha khawl a kha? E nei lem lo ti mai ang maw a chhan chu i sawi tawng khan kan awmna te thin tlan bakah hian i sum hi kan nei lem lo va i thil siam hi harsa em em mai a pakhat siam nan pawh nuai a kai zel chuan keini ang tan chuan a siam hleih theih loh chu ni mai a tam kha entir nan i kha thil a kha tangkai tak tur emaw a khawl dang hrim hrim ka siam pawh hi i Aizawl ah hian a zawrh chhuahna hmun te awm ve thei ta se entir nan sum lo nei ta ila chuan Mizo siam ngei han pho chhuah tuar ve hi chu chak awm ka ti a entir nan i Aieng slicer kan tih te maw aieng chan lai tunlai phei chuan sawhthing sorkar in a la a process a ngai a maw sawhthing zai lepna khawl sawhthing powder na khawl ih a chopping machine kan tia sawhthing han chop a a tui sawr leh te khatiang kha khatiang machine zawng zawng complete machine kha a silna thleng hian han chhawp chhuah ve theih chu ka chak a ni amaherawh chu chung ti tur chuan pawisa tam tak a ngai capital kha capital kha tam tak a ngai Sponsorship te han hmu ta thut la nuaihsawm ah hi kan lo sponsor ang cheng a, hemi ina a daih theih tur showroom a chhawp tlak tur khawl ih Mizoram ina kan mamawh si hi ih khawl eng eng emaw lo siam ta te ta che han ti che se lang chuan i phur khawp ang ka ring ih eng nge nangma talent han show nanah pawh khan a tha dawn sawi ang chiah ni e thingtlang kilkhawr atang hi chuan ti mai teh ang ih. Sum insena kha a tam thin a, i ngaihtuahna a thui a, marawh chu order chu awm ta se chiang fek fawk i siam leh mai ang chutiang dinhmun chu i ni tih a ni maw? Aw chuanin le hei thil hi a thang a, a kual a kual mai a, i kan la hriat ngai loh thil te pawh hi kan bengah te an rawn thleng nawk nawk a ni. Chutah chuan hei tunlai hian i village council Mizoram pumah village council te ih. an inthlang chho dawn ta a ni. Chutah chuanin hei Haulawng Village Council ah khan Independent Candidate in i ding a ni tih te kha kan lo hria a. Chutah chuan i ding a ni tih ka hriat rual rual a ka thu hriat leh pakhat a chu hei a ni hi eh a hmathlir hi a thui khawp mai a. Tin, Central Scheme leh hemi eng nge ni Sorkar scheme tel lo pawh hian keimahni hian tih theih kan nei a ni. Khawchawi kang thei ang chi tih te hi a tlang aupui nasa an tia. Chuvang chuan khatiang i hmathlir i thui ziah te kha hei kan lo hre tawh a ni. Chutah chuan hetia inding hi eng nge Haulawng mipuiah eng ang chen nge beiseina i neih tih kha chhan a hrehawm em? Kan zawk tawp mai ang che. Aw a ni e. A hun lai te nen sawi ta tawh. Nia independent in tur. Hei keimah hrim hrim hi status pawh a hi keimah ka ding dawn tih lampang VC ah ka ding ve dawn a tih lampang status hrim hrim hi ka nei ngam lo a ka nei lo a a chhan chu umm khaw dang dang a mite min lo hmu a min lo zawt nasa dawn lutuk a ka ti a tin a hre ho a lo hre ru pawh hian a min rawn vo ti tih reng mai tling lo la ka ti i tlin loh nan kan lo tawngtai ang te an ti fiam thu a ti hian a chhan chu an tihna chhan chu khang min rawn ti ngam kha chu min mamawh tu te a ni ta a ni khaw hla tak tak a mite ih khawl installation ka ha ka tihsak thin ho te a ni ta tunah hian kan vil ve a khawl hi maw ih. An sawhthing an process mek a, an khawl hi a tluang reng bik lo a chhe ve thin a, khang ang chi te kha hla tak atang hian kan vil ve a ni, tin kan kal ve zauh zauh a, khatiang kha kan neih ve hlawm avang hian ih ka kal thei tawh lo khan hlau a maw I lo VC chuan khawtlang kha i ngaihtuah ngai tawh nia kha kha ka kal thei tawh lo an hlau a, ah i tan tlin loh nan kan lo tawngtai ang tiang chi te fiamthu in maw an rawn ti thin a, nuih hi za duh khawp mai ka tling lo ang. Ka ti a, ni e, ah vision han tih ah khan umm thil tum han tih khan ni e, umm hei ka rilruah hian VC ah din hi ka tum ngai lo va, sawm te pawh ka lo tawk ve tawh thin a, term hmasa lamah te pawh amaherawh chu keimah hian khawtlang tana ka theihna va sawr chhuah tumna lam kha ka la nei lutuk lo va, khatiang sawmna kan tawn takah kha chuan e hetiang zawng hian rilru te pawh i sen a tul ve a nih hi a ka ti a, ih. Chuta ka lo chhan danah chuan e tuna ka tih tum ber hi chu farmer te tel khawm that a maw? I farmer te hi ka ka rilru ah chuan keima idea ah chuan an la hre reng ang min sawmtu te khan tunah hian lo ngaithla se an la hre reng. Kei chuan ka tum chu farmer te hi i kut hnathawk tu te hi intel khawm that a chhungkaw sawm lek pawh ni la chu chuan thlai pakhat chin a chu chu market zawn a eizawn nan ngel nghet anga i hrethiam em kum tin neih tawh kha ka duh a ni ka ti a ni chutiang tur chuan farmer te kha tel khawm ka tum a ni ve a ih in tel khawm ang u tih te pawn sawm ka nei a whatsapp group hial ka siam a sanghnih pakhat khan chuan member pawh kha khan add teuh a mahse Lei tha siam atangin bul ka tanpui a, lei tha siam dan ka nen hrilh phawt a ni chu. An an tha pawh an tia, tui pawh an tui viau ka hria. Amaherawh chu keimah level atang khan thil tih kha lo harsa em em mai ni maw? A chhan chu leadership te kan lo nei tha lutuk lo va, tin lo nei pawh ni ila hmasa berin sum thawh khawp an ngai phawt dawn a kal dawn chuan khang ang chi kha Eng nge kan dawn ang tih thluak a put laia a thawh hmasak ang chi hi Mizo ah hian a la tla na lutuk lo va. Aw hei hi pui. Chu chu kan mindset dik lo tak mai hi keia level hian ka siam tha zo dawnin ka hre lo va. Chuvangin ka beidawn ka beidawn san ta a, chu WhatsApp group pawh chu update loin rei tak ka dah tan chhuak deuh vek tawh ang mi 20 bawr vel bak an awm tawh lo ang. Chutiang chuan a ni a, tunah hei tia VC te Kan han thlan leh dawn takah chuan kha ka ngaihtuahna kha a rawn thar leh ta a ni maw? Ka rawn dinchhuahpui leh ta a. Ih nia khalai khan kan sawi belh leh duh lawk chu khatia kan din dawn takah kha chuan ih ka rilruah hian ti hian ngaihtuahna a awm ta a ni. Kan khawtlang hmasawnna tur hi chu kan duh vek tute pawn tuna ding te pawh hian an duh vek a hma mite pawn an duh a ni. Mahse. Central scheme te eng scheme pawh ni se sorkar atang development hrim hrim hi khawi khua pawn kan duh vek ang chu i hrethiam em? Entir nan kan khuaah hian ih chumi chu awm se tih kha kan duh vek a nih chu tute khua pawhin changkan kan duh chumi department chu awm se emaw chumi hmun chu awm se chutiang chu ti se tih khan sorkar kan nawr vek a nih chu tute pawhin hmasawnna tur hian Ah, kan side drain hi emaw chutiang khatiang tih te pawh kha an duh ve vek ta a ni. Sorkar hian sum a nei thin si lo a, kan beisei ang hian hmasawn a har em em a ni. Ih, kha kha kan theih loh chuan kan beidawng der mai a ni e, theih rih loh tun tum atan chuan an ti kan beidawng der thin mai a ni. Kha kha kei chuan nawr tho ila maw khang kha chu ti tho ang. Entir nan tunah higher te pawh kan nei a, higher secondary school maw heng te pawh hi upgrade maw sorkar a a hlan kai ve ngei te pawh kan duh lutuk kei pawn ka duh. Tian khawtlaiin kan chawm reng a, a hah te pawh a hahthlak. Mahse kha kha thil theih vut vut a ni miah lo vang. Chuan kan theih loh vanga thil dang ti chuang lo kan awm mai mai kha uiawm ka ti a nih chu. Chu chu tak chu khami kan nawr reng pah khan nawr reng pah chung khan kan khua hi kan in develop thei tih kha ka rilru an ta a ni. Mahni leh mahni hi kan in develop thei kan khua hi maw? Chumi chu ka rawn chang chawi ta a, nachin a ka sawi ang khan farmer te pawh intel khawm ila maw? Ih market kan zawng ang, agreement kan ziah pui ang. Chutiang tur chu kan zawng ang, an awm lutuk Mizoram chhungah pawh hian ih khatiang mi tlem te te maw tih mai ang Zoram pum huap ni lo khawi khaw khat mai mai ina an thil thar la thei hi chu an tam lutuk a nih chu khar chhawngah pawh an tam lutuk khar chhawng loah pawh food processing khawiah pawh an tam lutuk ta a nih chu khatiang kha khang kha kan zawng dawn a ni tin chu bakah ih. Ka sawi fo tawh ang khan pakhat kan sawi belh leh lawk ang a, sawi vek thei dawn lo ka manifesto hi maw. Thalai entir nan thalai kan tei suau suau ta a, kan ih campaign a kan vah a, in tin a kan vah vel pawh ka hmuh chhuah chu ram lama hna va thawk hreh tawh si maw ih eng nge hna rim cha kan hna rum ah thawk em em thei si lo hmeichhia a bik takin tleirawl ho te. Ih ina awm deuh chat leh eng emaw thingpui dawrah te kan hlawh tlem zawk a inhlawh hi an tam em em mai ni. Heng te tan hian thiam thil pek hi ka chak a ni. Chu chu ka ka chak kan tihna chhan chu ka sawi tawh tho a kan ih kan inkawmna hmasa te pawh khan maw kan sawi tawh tho a. Chu chu ka chak kan tihna chhan chu hei thil har ni miah lo. Kan khuaah hian thiam thil nei hi mi turu tak tak hi an tam em em mai ni chi hrang hrang hi. Heng hian kan thiam nei khawtlang tana kan theh chu a, kei hian entir nan thiam thil ka lo nei ang entir nan. Kei hian mi 20 tal training ka pek a, ka thiam ang mi 20 hnena ka share chhuah hian note ka hring teuh tihna a ni. Khatiang bawk khan midang hian note an hrin zel chuan Maw, tu tunge chhawr ang kan khuain kan chhawr dawn, kan khuah sum a lo lut dawn maw? Kha kha ka duh vangin aw kha kha kan. Ka lo pawt chat lawk, ka lo pawt chat lawk cheng a, khati lampang kha chu i hei kan la sawi leh turah te pawh a awm mai thei a, i ka zawhna tuna VC ah i lo ding a, chuan tia kan han sawi ta a ni, i dream te tikhan i aim te ka zawhna tawpna tak che tuna mi a kha enge eng ang chen nge beiseina i neih tih lai a kha keima tlin leh tlin lo a maw aw aw kha lai a kha ka hre chak mai mai a enge ani sawi hrehawm a nih loh chuan ka beisei dan hi maw sawi thiam a har ka ti a hei ka vak nasa a i beiseina ka neih ve dan chu party behchhan nei lo independent ka ni a i khati lama chhut dawn chuan vote hi chhut san assessment pawh la ila lak nat ngam a har khawp mai a amaherawh chu ka puih tum tak tak te maw farmer te an mar an thil thar chhuah sawngbawl sak emaw market emaw kawh hmuh a thiam thil pek a training te pek a ka tum a maw ka tum a han ti ila VC ah keimah chauh ka tling dawn lo lo tling pawh ni ila ka bei dawn ni theih pa tawpin kha lam kawng kha thawh ho pui te nena tang rual tang rual khan aw chuan chu lo pawh chu thalai te tih hmasawn maw an theihna tih hmasawn ka tum a khang ho khan hrethiam se maw min vote se chuan Enge ka tlin lo vang ka ti a ni hrethiam em? Tling ve thei mai thei dinhmunah khan i ding thei a ni. I dream ang te, i khatiang i manifesto ang te kha hrethiamin i han ti ngat cheng chuan a ka lo tling ve phian thei a ni i tihna. Aw kha kha khatah khan duh tawk riang aw lawk a chuan a nih leh Tikhan khawl chungchang te kan han sawi a, thil dang dangah kan han peng a, a ngaihnawm a, tun ai rei zawk khatiang chanchin te kha han sawi hi ka chak a ni. Dik tak chuan i hetiang kut themthiam, kut hnathawh ngaisang si ang chi a hi ka mi ngaihsan zawng a ni ta a ni. Tichuan tuna khawl lo enge khawl dang siam tur hmachhawp te hi i nei reng reng em ti lai a kha. A hmachhawp han tih takah chuan i Leh i khawl lo siam tawh te pawh kha han sawi chhuak la maw? Umm nia ka khawl siam tawh hi chu a tam ve tawh khawp mai a maw i eng nge ni vaimim her dihna khawl te i Kuhva thelna, kut hmanga thelna maw? Hetiang chi te tunah pawh kan la kawl reng heng te phei chu keimahni hman tur an ta. Chuan hei ai eng zai lepna khawl hi ka siam nual tawh a, sawhthing zai lepna khawl te chuan umm a meihawl tui lakna te pawh ka siam a khuh kan hmang mek a maw? Khang pakah khan ih enge ih umm tunah hian umm englo baling machine maw kan han siam leh ta a, khang kha ka siam. lawr chu ni ta a, khawl kha chi hrang hrang kan tih reng rual khan ih pakhat hi ka siam nasa a ni maw ka siam ve teuh teuh ta chutiang chuan kan siam a. Tehkhin nana ai eng slice na pawh khawl kha pakhat mai ni lo sawm chuang chuang te pawh kha style hrang hrang tunah hian ih lei tha siamna khawl kan siam mek bawk a ih kan siam mek ti mai la kan siam reng a Aizawl ah sawn installation te pawh kan ti ve kan install ve tawh a tunah hian company pakhat quotation ka chhuah mek a company pakhat in a rawn chhan chuan chu lei tha siamna khawl pawh chu a lian zawk te pawh kan la siam leh ang tiang khan a lawm awm e i hma lakna te i hma chhawp a la turu khawp mai a a khawl ropui zawk te pawh a i la siam chho vang a chung hunah te chuan a la inkawm leh te pawh kha han tum ta ila chuanin aw hmachhawp nga rawh lawk awk hlai ka lo pawt chat lawk chuan hmachhawp tih kha ka la sawi lo va ka hmachhawp khawl hmachhawp ah tuna in siam mai tur ka neih kha kan sawi lawk nga Ih tunah hian order ka neih mek chu ih sawhthing zailetna khawl maw chung ho leh ih hei chhang kan mawm paihna khawl hi ka siam dawn ta a ni chu chu ih enge hei chhang kan an kang ta entir nan papawr te an kang ta maw papawr te thil chhang an an kang ta a sarang a pek leh dawn hian a mawm hmurh zel a ni chu sarang hi khatiang awm lo tur khan a mawm zawng zawng paihna khawl kha. ka siam dawn a tunah ka buaipui mek. A ropui khawp ang chu chu khatiang ang i siam lai te pawh kha hei nakinah eng nge hun remchang te pawh la awm tur a ngai ta ila tiraw tichuan sawi duh tam tak pawh kha i la nei ang a chuan kei pawh hian zawhna tur che hi ka la nga a ni amaherawh chu hei kan video te min lo thlir tu te min lo hlut sak thin tu te tan khan video pakhata rei lutuk te kha lo boring ve thei a nih chu. Chuvang chuan a hmawr bawk lam tum hnai dawn ta ila. I ti hian kan ti a, khami i eizawnna kawnga midang va motivate thei thil maw? An tih ve thei a ni i tih theih maw? An lo phur ve theih tur thil ang khatiang i midang va motivate na tur thil la kha inthlahrung lutuk loin min han share Leh dawn a maw ni le? Ih kan tih chu chu ih a tawp nan ni ta se la maw? Aw. I sawi awmzia chu entir nan ih hei hi zirtir ila anmahni pawn eizawn nan an lo hmang thei ang i tihna kawng deuh nge nia? Aw ang leh maw? Nangma kalphung ang kha ih ka tih ang hianin han ti ve siam chuan hlawhtling lo an awm lo ang han tih ang chi maw ka tih ang type kha. Nia aw. I duh duh a rem rem i tih ang kha han collect teh min han share teh. Rawn ti ve ro han tih tawp dawn chuan ih tunah kan han sawi ho hei chu talent a ni tlat mai a. Entir nan order kan hmu ta a maw? Ih kan thluakah hian kan han ngaihtuah kan inbiak lai reng hian za sawmkua hi kan zo hman a ni thluakah hian tlangpuiin. Tiang ho chu nih vek ka ring midang pawh i zawt se la hetiang thil siam ho chu kan thluakah hian an zo sa deuh vek zel inbiak lai hian maw? Amah la hmu miah lo mai la. Chu chu kan nih tlat avang hian khatiang kha rawn ni ve ro tih tawp hi chu a harsa ka ti a. Amah erawh chu ka eizawnna dang entir nan heng lei tha siam te hi chu vawikhat thiam tawh chuan eizawn nan hman reng theih chu ni lawih si ta a ni. Heng te hi chu Mizoram in lei tha kan mamawhna a sang si a, mahni ngei pawn kut hnathawk ten kan mamawh a ni a, hmun danga va lei lo hian a siam thei ni tih hi ho te in a siam thei ni tih te hi inzirtir chu tha ka ti heng hi uar ila maw organic thil hi uar ila tichuan kan lo hriselna te pawh a lo tha anga maw kan thlai thar a hrisel anga tiang khan organic thil hei enge hnim tawih i ti mai ang maw hei compost siam hi uar ila kei chuan tha ka ti. E a lo awm e nia VC kha sawi ri leh thin ila a lo han tling hlauh la thawhpui tha tak tak te nen han thawk ula lungrualin haulawng khaw hmasawnna turin hma han la tak tak ula tih kha ih lo thlir te pawh chak awmin kan hria a ih intheihna te ih VC candidate tha tak tak te nen khan lungrual takin han thawk ula chumi piah lamah chuan Hei mimal thil a ni a, tun tum kan inkawmna hi ih kha lam kha chu kan tum ber a ni chuang lo va, engpawh ni sela i hmalakna te, i thil lo tih tawh te hi a ropui kan ti em avanga Huikhawm Channel chuan i hun hlu tak mai rawn dil che kan ni ta a, chu chu nangin hun tha deuh mai min pe hi i kal zelna turah i hmalakna reng rengah i lo hlawhtlin zel theih nan Huikhawm Channel chuan Duhsakna sang ber kan hlan mawlh mawlh che aw. Umm kei pawh ka lawm e. Aw ka lawm e.